Shia zauna Hmeichhia te thi neih chungchang. Hmeichhia te hian kumsom li ve thleng nau kan pai thei anga soi ani a mi hrisel dewa chuan hei ai upa a te pawh an la pai thei tho. Hmeichhia te hian atlang puya chut in ni som hnih pariat dan zela period ang kan ni a chu kan dam chung hian voi zanga som hnih pakhat ang ani. Voi khat kan period hi ninga ang zela chut ani a ni sang hnih zoruk le pasari emo kumsari chung thi nei ang kan ni. Hmeichhia te hian tum khat period ta hian thisen ml za som nga ang zel thisen hlau ang kan ni a dam chungin liter za thum som kwa le pasari hlau anga chut ani. Mipa nena compare chuan mipa te hian thisen liter ruk ang vel chau nei an ni a Hmeichhia te kan dam chung thisen hlau zat nena khai khin don chuan mipa puitling paruk thisen zung nen a in hen ti mi thiam ten an soi in ngai dan te lo